A nuihzat thlak deuh mai chu ka ram vah tumin lei ko min dam tawh. Nawngpui thlen kum chhingtam kum 1929 tam an tih lai vela min nih ka ring a, a hnuai kha ṭin khat hmun deuh thaw hi ngaw chhet a awm a, khatah khan hau hu kan hram a, ka zu pel teh reng ang ka ti, ka zu kal chu thlawhna kan tih hi nge nia Awmna kha ruam thuk kha a nia, a ri kha an nasa lutuk a, a ring lutuk a, ha huk pawh chu ve ta lo chuanin ka tlan ta lo mawle. Silai mu kha pali chauh kha ka nei sia, eng sa nge ning eng nge niang tih kha ka ngaihtuahna khan a awm a, ka tlan chhe ta a, ka tlan chhiatna lamah kalkawngpui ka va hnaih ah chuan Thawm chu engmah chu ka hre si lo va. Chu chu ka ram vah a, amah ka hmuh si lo. Thawm ka hriat a, ka tlan chhiat a nia. Hlauh deuh chu kan lo tlan chak thei khawp mai. A ni khawp ang. Chuanin thil mak deuh pakhat awm leh chu kan fanu hi Hindi teacher hian a thawk ve a, an transfer a khawthlang lampang ramri bulah hian an dah a, hmeichhia ber Hemi ramri bula han dah tlat mai chu ka tia. Mahse sorkar thu nih si chuanin kal loh thei kha ni lova, ka kalpui ve chang hi awm fo mai a, kum hnih lai kan zawh awm a. Chutah chuan an khawp pasal tha an ti mai a, chu chuan zan lamah a ramah te vak hmiang mawle a, i lo kal remchan lai a ti a. Kan thlen in te khanin kal lo mai erawh kha min ti chuang lem lo va, a midit deuh te chu an ni ve ang chu maw a, mahse i awm si lo a, khua var chuan ka zui mai dawn a mi nen aw kha ka ti a, khua chu lo var a zing chawi khawmah chuan a lo kal a, insiam rawh le ka lang le a ti a, ka zui ve ta mai a, chuta kan kalah chuanin Tuai ram kan tih bungbu tuai ram te an tih thenkhat chuan kha lamah pawh awm ang. Ka hria aw. Aw. A rah hmin loh hi chu thur ti tih deuh hi nia rah bial a nia. Chu chu zawng ho khan an lo ei a, zawngin an ei kha kan kap ta zawng kha pali kha kan kap thla a. Aw. Chuan chumi tuai ram bulah chuanin a kut leh ke te kha titliak vek ang hei tlan an chiang a heti nge tha lo a ti an pasal tha chuanin kan titliak a kan dah a, a hrui zik te pawh vawikhat ei tal chu hawn tel ila a chhang chu mawle a ti a, hrui zik kan tih chu hei thil thek zik lampang chi ho chumi aw kan han kheh tak a chu. Hnah bawr an ti a, hnah bawr zik an ti chu chu kan kheh a, khami kan sa dahna atanga meter 203 aia hla khan kan kal lovin ka ring a, khatiang maia kal kha kan ni sia, vawikhat chhum vel kan han lak tawh hnu khan a tawk mai ang a ti a, kan zawng dahna lam kan han pan chu an lo awm lo ta vek mai ni chu mawle. A mak kha ka ti khawp mai a, ka chhan leh avang kha ka hre lo a, ka thianpa hi engemaw mi mak deuh hi lo ni ang a tih te kha ka ngaihtuahna khan awm deuh a, zawng ang a ti kan zawng ta a. Chumi kan dah khawmna atang chuanin hla vak lovah khan thingkung a mihring chen er awr lek ang ah hian niang khami kan zawng a kut leh ke kan tih tliah kha an pali chuan hrui a phuar pawh ni lo khan an lo tang ringawt mai ni chu. A ka ngaih khat tha lo lutuk a, ka thianpa hi. Ramhawi zawl nge a ni anga eng nge ni ang ka ti. A bul awm pawh ka hreh ti tih tlat mai kan thir fihlim deuh a. Chu chu kan va hmu ta a, kan la a, kan hawnpui mai engmah chu sawi chu awm lem chuang lo va. Tichuanin an khaw thenawm khuaah chhungkaw nu ber an tia a dam lo va, a pum kha puar nasa khawp mai a. A chhungte hnenah khanin ka pum hi tiang a puar hlawm hi nia, ka dam dawn hian ka inring si lo va, ka lo thi a nih pawhin ka pum hi in lo zai pawp ang a, ka kaw chhungah hian eng nge awm tih hi in lo en dawn nia, a ti a an ti a. Chu nu chu thi ta a, an a chang chuan a chhungte chuan a pum chu an zai a an ti a, keini chuan kan va hmu tawh lo va, a kaw chhungah khanin Bawng sarep tul thum awm an tih chu le. Eh khai. Eh. A va turu ve. A va turu em ve aw ka ti. Tak tak nge an an dawi nge nia aw ka ti a maw. Nia ni lo se chu tiang lo awm ngawt thu kha. Nia. A hrawkah tanga lut tur chuan tiraw. Ni e. Turu lam deuh a ni. Tih nge na kham lo reng reng kha nia. Chuanin ramvah chungchangah chuan han kai leh daih ila. Hlauh deuh hi ka nei leh a. Fungkah ram an tia sih a awm a, ah chu sih chu an sa hian an ei ngun ni tih hi a lang reng mai a. Sahnu hi a eng ang sahnu nge ning tih pawh riat lo hian An panna kawng reng reng hi a thlur hian a thlur sing sung mai a, chutiang khawpa sih tlan tha lutuk kha a nia. A bul vela thing kha a lian hlawm na sang hlawm sia, lawn ngaihna kha awm lo kha a nia. Kham a awm a, chumi khamah chuanin hmawng thing kan tih hi a awm a, a zung kha thlak thla deuh nuai mai a kham pangah khan. Khami rinchhan khanin zan khat na nana chu thutna kan siam teng ka ti thingtuai te ka sat a, thingtuai ka sah kha hrui khan ka thlung zel a, ka tlak dal deuh awm tur ang thleng khanin lo muthilh pal pawm thei a nia ka ti a, thingtuai khanin kan inhung titih deuh a. Feet 40 vel bawr aniang sih nena kan inhnaihna kha a zun leh ek rim kha a na em em a, lo chhuak ngei ngei tur ang khan ka ngai a, sana kha ka nei lo va, ka kan chang chu chhuah kha ka rin teh reng nen khanin engtizia nge nge a lo chhuak lo reng reng a. A zing lam nge ni tawh anga zan lai kan tiang hi nge ni anga khatah khanin thawmhnaw insuang ri kha ka hre ta a ni. A va mak em ve ka ti. Hmeichhe hmeichhe aw ang deuh nufa an nih ka ring a. A fanu nia ka rin mi khanin ka nu. Helai lo kal hi chu tihhlum zel mai ni ka duh ni a tih khan ka hria a, a ka han hlauh dan hlauh dan chu a ka eng pawh khan ka chhun ngam lo reng reng a, a nu khanin a thil an tihsual leh sual lo nen chu a tih khan ka hria a, chutiang aw ang reng han hriat tlat mai chu sa chu ka chang ni se kap ta ila thil tisual ka lo nih chuan min tihlum mai dawn em aniang tih kha ka ngaihtuahna khan a awm a. Mahse a khua hi var har hi kan ti em em khawp a. An sut an an thawmhnaw suk pawh chu an su rei bik lo. An reh leh mai a. Khua lo var a. A hawn thlak kha ka chak khawp mai a, a khua khan eng fel a sih vel te pawh chu leilung fiah taka lan hnu thleng khanin ka awm a ka haw ngam chiah lo deuh a. Ka hawn kawngah chuanin ram a riak lei a lo chhuk thla nen khan kan innang a. Ramar pa kha ka kap ta a. Ka silai ri hria khan ka thiante. Aikima leh biak chunga an nia. E, a chang chhuak ta ngei mai, zing lama chhuak a ni. An tian tha kha lo tho khawp a. An awmna hmun ka zu thleng chu ram ar mai kha lo ni sia. Thil hlauh pawh hi a lo awm thei tlat mai hi lo mak em ka ti le. Umm. Kha kha aw. Ka han ti ti nual a. Tin a kan ram ah hian hnam chi hrang hrang hi kan awm a. Kan ram hnam zingah hian hnam danglam deuh mai hi an awmin ka hria a. Chu mite chu anmahni upa deuh ho ka han zawh pawh hianin a mi sawi hriat hi a dik mai thei nen te hmeichhia bikah. Behliang i hriam? Hria e. Aw. Behliang par vul lai hi an tisa chakna a zual lai ni an tia. Ew. Chu chu rama an han kal a, thlawhhma te maw an han kal a, mu van lai A hram an hriat phei hian chuan an hmeichhe hi awm ngaihna an hre lo reng reng an ti a. E khai. A va mak awm ve, rannung an vang awm ve mawle ka ti. Mak dawn hle mai a. Nia, mak deuh nia. Tin chu lovah chuanin hnam fimkhur deuh anga ka ngaih Chakma kan tih hi. Aw. Nang pawhin i hmu fo anga. Aw, hmu fo mai. Chakma rama kan kal hianin Hmeichhe zun lai hi ka hmu ngai lo reng reng a nih chu. E. A va mak. I lo hmu tawh thin nge a ni? An hmeichhia te hi ka la hmu tam lo khawp mai a. Aw. Hmeichhe zun lai hi midang pawh hi in hmu em ka tih hianin a kan hmu lo hian ti ve hlawm a. Umm. Hei an fimkhur na tak nia hian ka ngaihsak a. Aw. Chuan kum 15 16 Liam tawhah khanin kan nu in Burma hmeichhia upa lam deuh tawh a lang hi kawng laia khawsik tlun lo kal thei lo lo luak tawh sia kha ka khawngaih em alawm tih a lo hawn ngawt mai a. A engah nge maw heti ang mi hmel hriat ngai lo te i lo hawn ngawt ka le ka ti a, hei a khua sik a, a luak a, a malaria nih ka ring a, kal ngaihna dang hi a hre tawh lo nih ka ring sia, a kan enkawl anga kar khat vel quinine drip te kan pek chuanin a dam mai ka ring a, ka lo hawn ngawt mai a ti a. Chu chu a lo hawn a, quinine drip te chu kan han ti ve a, kar hnih velah khan chuan a khawsik khan a thlah ta ve ta mai a. Mizo tawng kha thiam sawlh sawlh a, enge i lo tih dawn reng reng a, Mizoram i lo kal kan ti a. Burma ah kan awm laiin damdawi inah ka awm a, damdawi ina ka awmna ka bat a kha nuai hnih a nia. Nuai khat chu ka pe tawh a, nuai khat kha pek tur ka nei tawh lo va. Mizoramah inhlawhna a awm e an ti a, chumi beisei chuan ka lo chhuk ve ngawt mai ni, a ti ta a. E, hei i dam a, a lawmawm a. Chutia inhlawh ni zawng a nih chuan In Burma mi an awm teuh mai a, hmelhriat te pawh an awm ang a. Chu mite hnenah chuan i duh leh i awm ang a, in hnenah hian ka awm mai ang i tih leh kan hnenah pawh i awm tho vang a, i duh duh na i awm thei ang kan ti a. A, nangmahni avanga dam Ah kan in ngai a, in hnenah hian ka awm mai ange a ti a. Kum khat leh chanve kan hnenah a awm a, a hlawh kha kan hman sak lem lo, kan dah ve, kan dah sak zel ve a. Tichuanin chumi kum khat leh chanve a awmah chuanin keini nupa chuanin an inthiar lai kan hre ngai lo. Kan faten a zun lai vekhat an hmu. Chu chiah chu kum khat leh chanve khanin kan faten an hmu nih chu. A va mak e. Aw. Chakma ho nen an van ang awm emaw ka ti a. Aw. An hnam hming chu sawi kha rem chiah si lo ni maw? An hnam maw? Aw. Eng hnam nge chu kan zawt chuang lo va. Aw. An khua chu. Sabual te tiin ka hria a. Chumi khua mi chu ka ni a ti a. Tichuan kum khat leh chan ve awm hnuah chuanin ka haw ve tawh mai ang a ti a. A pawisa hlawh kha cheng sang nga leh zanga vel kha kan dah sak a. Keini in sang hnih kan bel ve a. Chuanin a haw tur kha a hreh ve nge a ni. Mittui tla zawih zawih kan inkhat chhuahsan ve a. He khaih a. Chu chu a hming chu Remi ka ni a ti a. Pi Rem min ti mai ro a ti a. He khaih a. Engtinge an fiamkhur chen aw ka ti. A ni. Chu nu un lampang deuh a mi? A nu un lampang chu a ni deuh tawh a, Nuria hang lampang deuh hi a nia. Upa lutuk chu la ni lo. Eh, a ni. Tak chu a chungah khawngaihna leh zahngaihna hmangaihna te in lantir a, malsawmna pawh dawng tlak tak in ni e. Hetiang hi har deuh a nia. Umm, ni, ni ve reng e. Tam tak chuan an hlawhfa te, an awmpui te, an awmpui chiah lo te pawh a hlawh an dil huna pe kim duh mang lo te hi an awm thin a. Heng te hi Pathian duh loh zawng tak a nih hi ka ring ve thin a. Nangni zawng Vawi khat chu an thian ten an tih der a, ral vawng khuai riai ta rawh. Aw hria e. Hnahthial chak lawk ami hi e ni lo. Hnahthial leh khawi nge a nih khawlai thlang vel hau lawng inkar velah khian awm in ka hria. A awmna tak hi ka hre miah lo. Aw khilai hian ral vawng khua a awm a. Chutah chuan an bar mapui hovin sawhthing hmun kan nei a, kan lai ang, kan ding ang, kal ve rih inhlawh rawh an ti a. Kan inhlawh dawn, ka kal dawn a ti a. An pe lovang che a, kar khat lai kha inthang phei chuanin Hlawh lo hian i va kal mai mai ang, kal lo mai rawh kan tih chu min tih darh lovang, keimahni hnam te ni ve a, ka kal mai ange a ti a. Kar khat leh ni hnih an va thang a, cheng khat mah lo hawn lo nih chu. A thin han rim ve zia chu aw, khawngaih thlak ve khawp mai a. E, kha Titi nawi kan sawi leh ta nual mai. A ngaihnawm em ai. Ka tiang kha kei ngaihthlak nuam ka tih zawng a nia, hriat zauna a ni bawk a, ngaihnawm satliah mai ni lova hlawk thlak khawp in ka hre mai. Thu leh hla a ngaihnawm thin. Nang nangmah in sawi ang deuh kei pawi ka naupan deuh lai hian upa ho deuh zing awm thin hi ka nia. Mizo lal ban hma deuh te pawh khan Nula tlangval inkhing te khan awm thin a. Naupang awm suh u chhuak ru an tih pawh hianin eng awm chuang lo mai tuah en kha ni mai a. Eng emaw chawp leh bal karah khanin kan inzep tlat a khatin awm thin ve kha ka nia. Nuam ka tih zawng hi ni ve a. Mi nu leh pa an inthen An nu ui re ni awm e tiang reng te hi nuam ka tih zawng hi nia maw? Chutianga an thu hla te chu tunlai tawng takin a bon viau ang maw? Bon e, khatiang inkhin tawh khan chuanin a ruh lang kan tiang kha sawi ngai tawh. Thuziak tam tawh lo reng reng. An mutna chiah chiah kha sawi hmiah hmiah ngai. Kan nui za thei em a. Tunlai Tunlai inkhin pawh i awm tawh lem lo a, kan vawm a nih leh deng kan awm khan ni mai a. Tunlai khan chuan in a nuam ve tak a ni ka tiang kha. Kha tih lai an inkhinna thu vel te chu han sawi chhuah chu rem chiah lo ka ring deuh a, zahmawh deuh te pawh ka ring deuh a. A zahmawh deuh chu ni aw, zahmawh ngil ngang ka sawi ngai tlat. Ngai dawn tlat a kha kha chu ka phut lo cheng a. Mi lo ngaithla tu ten a a awm lo pawn tiang a. Khalai kha chu Kan sawi lo mai ang chu aw. E, kha kha chu sawi ngaihthla chu chak awm khawp mai a mahse kha kha a nia i sawi hreh chuan lek a phut lui lo cheng a. Kha kha chu a mihring zawhawmna zawng zawng kha a hai lang kung dawn tlat. Nia hai lang kul dawn tlat. Ka tiang khan ni tlat a ni. Hmanlai khan chuanin Mipa khan ka fa ni lo pawh ti ila, hmeichhia ni fa ni min tih tlat khan chuan kan fa kha ni zel mai kha ni sia. Ni si e. Khatianga inkhing thenkhat an fate lo piang puitling lova han thi ta te khan an an awm a. I fa a ni min ti alawm, ka fa nih chuan engah nge kan inah ruang ka dah lovang an ti a, ruang te khan in laksak a maw? Ekhai a, hlawm tak hi ni. Chuanin kan khualzinna pakhatah high sikul head te hi an awm a, kha kha eichawp thil an zuar a ni. Eichawp thil an zuar kha an sikul naupang zingah tlem a rethei deuh kha a awm nih ka ring a, chu chu an nu khan a lo khawngaih ve leh in a kha a lo nei si lo va, a thlawn te khan eitur te kha a lo pe thin nuam tak a nia. Khatianga eitur te lo pe a lo awm thin khanin Khawngaihna atang khanin induhna kha lo piak aniang chu. An naupang nen chuan an mualpho ta a. He zing chawi hmaah an nu leh an pa te an inthen dawn a, thawmhnaw an insem dawn tih kha kan thenawmah khan an sawi a. Ka han kal ve teh em ka ti a. Ka thlen in nu khan mai mai a, mi nupa inthenna chungchang nang mikhual va kal ve te chu tul lo em a kal suh a ti a, nuam ka tih zawng alawm la ka kal dawn ka ti a, ka kal lui a, ai sikul zirtirtu kha a fak awm hi ka ti em mai ka ti ka sawi bang thei lo a, an nu pawh chu awm reng midang then leng an chhungte A thawmhnaw rawn la tur ang chi kha an awm ve nual bawk a. An pa kha ding a, aah ni hei chhungkua hun engmaw chen kan han awm ho a ni a, mihring nih chhungah hian famkimna hi a awm tak tak lo va, keini pawh a hmingin sorkar mi kan nia tihian inah eichawp Thil te khi kan han hralh ve a, kan sikul naupang i lo lainat te hi kei pawn ka lainat em em a, khawsak te pawh tlem harsa ve deuh a nih hi ka hre reng mai a, i lo khawngaih thin kha lawmawm pawh ka ti a, amaherawh chu tihian hun in lo hmannaah hian in lo kal thui ta deuh va, chhungkaw awm tlang hlei thei kan ni ta si lo va, kan bungrua Kan inchhunga kan bungbel neih ang chi zawng zawng te hi nangmah nena thahnem ngai taka kan thawh a, kan neih kha a ni ve a, nangmah hi ka duh lo te pawh anga nangmah hi ka duh lo che pawh a ni lo a, amaherawh chu kan mihring dan pangaiah Heti in lo mualpho si chuan awm tlang hlei thei kan ni tawh lo va. Nangmah nena bungbel leh a thutthleng ang chi ang zawng zawng hi nangma thawhrimna leh i kut kawih vek a kan nei zawk kha nia, kei chuan hmingin hna ka thawk a ni mai a, nangma thawh chhuah vek zawk hi nia, awm tlang hlei thei kan ni si lo va. I duh duh hi la langin tichuanin sum pawh hi Nei lo hun te pawh hi i lo nei mai thei ka lo nei te a lo nih chuan i lo sawi ang a, a sum ka maw mai mai i nei lo maw te pawh i lo ti ang a, ka neih chuan ka peng cheng a, ka neih loh chuan tih ngaihna awm chuang lo va, bung leh bel leh thutthleng ang chi zawng zawng pawh hi i duh ang ang hi la la, chutiang chuanin kan awm hran a ngai ta nih hi. A ti tha deuh khan a sawi ta a ni. Ngaihthlak ka tum dan leh khan in mil ta lo va, keia va kal chhan ni awm kha chu an in hau a, an tawng nasa anga kut te pawh an thlak mahna tih kha ka ring deuh a nia. A ni si lo va, ka kal chhan kha ka hlauhchham riau khan ka ria. An nu chu a mittui hi a hrukin ru seng lo ka ti. A liam a liam zawih zawih mai a. Ka va han khawngaih ang. Ka ti ang te kha a mi rilru tha tak tak hi chu kan lo awm a ni ka ti a. Thalai an dinhmun kha a khirh hle mai khawi ve ve pawh a. Ni e. An tawn tur ve ve khan maw. An nu pawh rilru a nain a inchhir viau ang a, an pa pawn hmangaih tak chunga thla liam a ngai tho mai dawn si a. Ni dawn si e. Thalai boruak kha. Eng emaw tih hrehawm dawn khawpin ka hria. A run thlak em mai. A, hei kan ram hi mi en a kan ram te chu zim te la awm le, kan ram a zim em. A dung mel zahnih, a vang mel za an tia tun hma sawi kha. Khua pawh hi tlem te a ni kan han ti a, kan awm khawmnaah hian kan han sawi thin a. Kan ramah hianin khual zina khua a riak chat chat khaw zahnih riak hi chu an tam lo viau ang aw ka ti a maw? Aw. Khatiang a khaw zahnih deuh thaw riah chat chat na hman chuanin khawtlang tih ti nawi hriat tur chu tam ve mai. E, a ni, chu chu zahnih dawn chu i lo riak a ni maw? Ka riak mai thei ni. A, a nih chuan nia khawtlang tih tih kha tih ti hrang hrang mak deuh deuh pui tak tak kha i dawng sawng nual dawn nih chu. Ni e, a ni ve zel. Ka kal ngai luhna ah pawn khua hian ka lil a, pa ho an awm nih pawhin eng emaw thu ka han sawi a, Kha kha min zawmtu an awm loh chuan e helam chuan rilru awm lo ni maw ka ti a. A dangah kha ka sawi a. Khatah pawh khan mi khan an zawm that vak loh chuan e an tui lo zawng a ni ka ti a. A dang kha ka sawi leh a. A dang ka sawi leh a. Pali ngaina mi an zawm hlauh chuan um helam hian tih duh duh zawng a ni ka ti a. Ka sawi hrep zel a. Chuanin Ka hming hi kei chu ka sawi zel nghal a, ka hming chu chu nia tichuan min ko thin ka ti a, eng ka sawi zel mai a, hmelhriat chu a nei thei deuh in ka ria ka ti a. Ni lutuk ang khawt inah tikhan hmelhriat i nei zut mai dawn a ni. Nia, nei zut mai deuh zel in a. A ngaihnawm thin hle mai. Kan sawi nawi leh ta deuh, kan duh tawk riang aw. E chuti maw? Aw. Khai kan inbiak hi chu ka kham lo deuh thin a ni. Ka tui khawp thin mai. A ni dangah remchang leh thil dang te pawh kan la sawi leh tur a ngai mai ang. Ni e, a lawmawm.